tlang chunga Thusawi ti chuan mi pui te chu a hmu in tlang a lon chowa a thu a zir tir te chu a hnen an lo kala mathaya bunga chang khat Christian tlang chunga thu a soi kha kan ni tin nuna tangkai tu ani thu pek te kha huam zau tak ani awangin kan ngei tu na lampo a huam tela ma se chandam tu Thusawi beng khon tha chu an vatlem si em hlen chuak tur po in dodal na te po kan tok nge yang mi then khat te chuan tharau huaya in chalin pathian dan emo pathian thu emo te chu an hnol mia thung don si a then khat te la chu englian taka in chalin thu tak manga ti thiang hlim an ni si lo awangin mi hlo om tak an ni anga chung mi te chu fia an har salem lo dan thu le hriat tir na thu chu ron tur ani chu mi thuang zel an soi lo chuan an mania enga om lo wang ani isai bung riat chang som ni thim thil ti thaina hian min bai chiam don ti kan in hresa tur ania ma se hlothling taka kan dolet ero chuan wana na sa taka hlimna a omang wa mi puite chuan mi hring te nun na hi an ngai hlu em ani Krista puan zar ni lo tu puan zar dang hnuaiama kan om tur ani lo mi te soidan ang lovin Christian asoya tlang chunga mi puite hne na athu soya khan mi ten thilan lo hriat than to tak tak te mangin zirlai azirtira pathian dan te chuta zirtir na thu pui nung tak mai te chuan an ril ru po in adek hle ani mi puite jing adin lai khan isu khan mi hring ani na a in bela azirtir te hne na khan chandam na ruam na thuruk chu hriat thiam tir atu ema ma se chu ti chung chuan thil tam tak in hne na soitur kalanai chewa ma se tu na chuan in thlin ri lawang ti angai tlat mai sia anril ruwa khan khovel dam chung thil ngot kha akhat liam ri sia chu wang chuan chung chuan tharau lam chatuan thil thiang hlim van lam thil kha alu alan ri tlat ani ril ru hian pathian thil thuk te aman thiam theina tur chuan zirtir tu ro pui tharau chuan ril ru a tho angaya thu tak chuan ril ru ti zawin atilianang amoi na te athiang hlim na te a fel na te chu chakna nei tirin adong tu chu ati phura an tholai an du tok ngal mai lowang nun na chuan pathian nung hne na iro puina min en ti ro ti in a au chuak nge yang